Thawhlehni Junikwa Joba Bible har satna tok mi sang sang te chanchin kan han soini khuwa changa kan ril ru lo lang ma saber thin chu Joba ani nge yang Joba hian asum le pai athil nei zong zong achan vek ani mei lova Joba bung khat chang som pali tanga som pasari Joba hnêna chuan zwal ko alo tlana bong pa te chuan leih an hrut la ya sabeng tung te an kyanga an tlat la yin seba mi ten an ron be ya an la a chia lo te chu khan dai ran thata keima chauh hi hril tur chen kalo chwa kani aron ti a ala soi lai mek chuan midang alo tlan le a vawn atangin Pathian mei alo tla a beram te le chia lo te chu akanga atiral vek maya keima chauh hi hril tur chen kalo chwa kani atia ala soi lai mek chuan midang alo tlan le a kaldai ho pol thuma anin siama sangong sei te chu an ron beya an laveka ani chia lo te po chu an thata keima chauh hi hril tur chen kalo chwa kani atia afate Joba bung khat chang som pali tanga som pakwa ala soi lai mek chuan midang alo tlan le a ifanu tele ifapa ten an u berin a cho an eya wain an in lain ngai te thale ra tangin thlipui alo thoka in chu kilia aron nama nula le tangwal ho te chu adela an thita vek maya keima chauh hi hril tur chen kalo chwa kani atia le ama thisel na ngei po achan tel ani Joba bung ni chang sari chuti chuan setan da chu lalpa ma ta chu chwa ka Joba chu akepa anwaya tangin alu thlangin pan chia aveitira anupui la chuan Pathian an chia lo a chumi hnu chuan thimei turin alo fui ve chen mei boxia Joba bung ni chang kwa ti chuan anupui chuan an hnêna ingai ringin em ni iom don Pathian chu soi chia la thi la ni mai atia ni enge moti hnu a chuan a thian pathum ten anon kana a omdan anon mu chuan mak an ti kher mai soitur po an hrelawa ni sari le zan sari chung chu ngoi rangin abula an thu ve ngot ringot mai ani Joba bung ni chang som pathum chuti chuan ni sari le zan sari leya an thun poya tu main an hnêna thukam khat ma an sai lo anat na chuna e min an ria ani aron tong chhuat taka chuan Joba chunga hetiang van toinara phlak lo thleng hi mihring takin achan pu tur an zong ta a ma se chu tianga ati na lama chuan atum lo dewin atorna an ti zual ta sau zok si a thian pathum te hian a hreawm torna chuan ama an mo chiata sim nge ngai thil sual enge moti ruk thin anei ani ringin anjinga pakhat phei chuan mi fel lo chen na zong chu tiang chu ani nga ye chu Pathian hrelo tu hmun ani e ati nge Joba bung hriat chang som ni pakhat a hotu che chu za na a tuam an ni anga misok swal puan in po a om to long an pu na chu engtinge Joba na lo chan Joba bung som pakwa chang som ni pathum atanga som ni pasari le Joba bung som ni pathum chang ri atanga chang som pani chiarang che Joba bung som pakwa chang som ni pathum atanga som ni pasari o ka thu te chu ziak ni te sela le khabuwa te chuang te sela o ziak na thir le swanin lungpuya kumkhwa ata ziak ni te sela o katlan du chu anong ti ka hresia nakina chuan le ya hian alo la dingang kavun hi ti chiata a om du in kati sa in Pathian kalamu ang keima tan nge kalamu anga kamitin ala thirang midang ni lovin kachunga karel ru achata Joba bung som ni pathum chang ri atanga chang som pani ngai te malam ka han pana ama om si lo nung lam ka han pana ama ka mu thei chuang lo vei lama a tho lai po in ka mu thei chuang lo wa ding lama ani le abiru a ka mu thei lo ka kong zo chu a ria a mi tia huna rang ka chak angin ka chuak don si ka ke hian aniak nung tak adai zela a kong ka zo ka peng lo ve akam chuak thu pek chu ka pen san lawa aka thu te chu ka dan ain ka ro zo ka Joba hian ama ron deng tu thil thleng lungchiat thlak tak tak te chu engwanga lo thleng nge ti hrelo ma se Pathian laka arin om tlat zel thawa a hreawm tora hian Pathian mo chiat emo an chelo emo atum reng lo mo chiat chu soilo anupuin mo chiat tura anor poin
kanu pum ata saruakin kalau chuaka saruak vekin ka kir le don ani hi lalpan a pea lalpan a le ta ani lalpa hming chu fakin omro se tin alo chang ta ani kha Joba bung khat chang somni pakhat keni po hi he in donut tual zola hian kan cheng ve a setelan sheom chi sang sang min tortira kan thil nei le du zo ngoi ngoi lai min lak saka har satna chitin reng min thlen sak thin bok heng zong zong hi hmangai Pathian kan hmu dik lo theina tura arua hmanna vek ani a chutiang kan ton le tor changa kan lo donson dan tur chu Pathian mo chiata hnol emo kan theina zong zonga Pathian von tlat emo ani har satna chi sang sang ten min ron chim reng ma se tuna sheom kan tor mek te hi chatuan hnêna te khin ra la chuan rei lo te chung atan chauh ani ti kan thereng tur ani a korin thon ni bungli chang som paruk atanga som pariat chumi avângin kan dol lova kan pon lam mi hring hi lo ong rop tel ma sela kan chung lam mi hring chu ni tin siam thar zelin a om zo kani kan hrehawmne tak tun mit khap kar chung chawa om tur hian ro pui nan na satak chatwa na tan min siam sak na satul tulani thil mu thei te hi en lovin thil mu thei lo te chu kan en zok si a thil mu thei te hi rei lo te atan ani a thil mu thei lo te ero chu chatwa na tan ani si a tuna kan hmu phak ri lo hi thil tam tak om avângin ring tu tana chawna lian ber pakhat chu hun thim lai ber po a Pathian rin chan ngam tlat ani Pathian chon kan hnêna kong sang sangin mi a hmangai zia a puang chuaka he thu tak poimo em Pathian chu hmangaihna ani ti hi tuna hre thiam mai ri lo po ni ila kan vuan reng tho tur ani ang tuna hian hun har sa tak itong ani chuan Pathian hnêna tlulut ngal ro Bible le notebook kengin hun fian rial de uhlek pan la Pathian polna chu hmangang che rombunga changthum atanga changa thu hi i notebook a chuan ziak chhongla Pathian in a hmangai chet ba ka angai sak bok che ani ti hrecungin athu cha pai sang sang te chu ngun takin a om je engai tua donia rombunga changthum atanga changa tin chuti chau chuni lovin kan hrehawmna po lâwmin ni omangu hrehawmna chuan chhelna siama chhelna chuan hriat fiahna a siama hriat fiahna chuan beiseina a siam ti kan hresia Thlarau Thianghlim kan hnêna min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlunga a leih tawh avângin beiseina chuan a timualpho lova